Vairengte Police Mizoram Asama Purlo to Ramsa Chishang Police Checkgate and Mana Ramsa to the Himanin Custom Department ko thlengin to mani heng Ramsa te hi bom paruka da in bom pania hian capybara tui pui sa Julian pakhat ve da ania bom dang palia hian ngau chikhat Raymond ki pasari da ania awa in Ramsa pakwa ani heng Ramsa te hi khoyami nge anni ti shat ani lo thule Mizoram ma Ramsa omte nia an shat lo thu police te chuan an soi heng Ramsa te hi maruti van mangin nimin khan aizola tanga phur chu ania Vairengte Police Checkgate thang kong tharveng auto stand bula in thlengin tur ani thu driver chuan a soya heng Ramsa chungchang hi asia cham big lo thu le seng sang thum hlo tura phur ve mai ani thu a soi Vairengte Police te chuan nak tuk lam hian Custom Department ko ta Ramsa le aphur tu te hi an hlan don ti an soi